in Zavain Chibai Ule Chairman Puvila Sangliana Secretary Mizoram Sports and Youth Services Department Le Sports and Youth Services Department ta Kathopui Zongzong te Mizoram State Sports Council Kathopui te in Fiame chuanom tak local te tin voina chuana bikin kan prominent sports person puar vanal do tale pu esmal som tluang ate tin media lama kan thopui tele voina local ten zawain chibai ka buk cheu ani voin hi Mizoram Sports Tan ni chin chiat lak tak le ni lomom takania chuti rual chuan voin chu thu khu moi lem loin ani na dik tak soi ka tuma ngun dewa ngai thak a train ka ria he media lampoin local ka lom hle maya Mizoram Sports a enge kan nia enge kan thlen chin eng tin nge ma kan la kang ti ngai tu ho na nia man ka du wang ania kan in fiamia chonom ber India ram le khovel huwa pa lom man la theide kan kal khom nia hian cheng noi som ko le pali zet in fiamna ti tha ten hena kan sem nia hian eng chia nge Mizoram hian a thlen eng din huna nge kan din ti kan rian ngam hia train ka ria chung te chu when I hian soi kan tum don ani he kan thlen ton huwa ka ril ro lo chu in fiami te hi kan ha em ma e chung ko har sa le background thaber berami kan ni bik lawa he tiang hun ma tha le nuam te hi kan phu ve thawa chu wangin he tiang ni khuwa hi chon nuam le zwala man hi train ka ria nakuma pathian in min hruai thlenga nga chuta chuanin medal lak ve tu mula kan secretary ka lo ti puya tlai lama ti la in fiami ati thana na chuan roi the ta pon phu ve a chuan nakuma tang chuan kumina chuan eng pon kan in chenga eng ma kha in cheidan tur ti khom lo nakuma chuan formal dress te insist ve taila in fiami da po moi le zom ta han kal khom thapila ti chuan so te kan enga zana a program mang ve thum taila thil nuam le tha zong in fiami te nei lo ture mo kan ti big thina ni chi alowa thil pakhat che example kan soyanga ke manin kan ngai poi mo hian thil hi apui mai hi alo nia kan le khazir line ne hu kanom thina Shillong a khuan Shillong ne huwa all Mizo Postgraduate Students Union in program kan nei chuan formal dress in thuam tur kan tia me chi ta po puan bi kher tur an tia ke mani le ke mani khan kan program kan ngai poi mo alo nuam maya alo ro pui mai kha lo nia chu tiang deuh chuan nakuma tang chuan in kan ti thei mai the neng po ni se rotna nia gala dinner te em kan ti thei lo point enge mo thil nuam le enge ni tunai tong in changkang le tha hi in fiami de pon kan phu ve thawin ka ria chung ta chu thumha kan sei du ani in fiami de lotlin na kan sei rualin voin chu kan thlen china tak hi soi ka duwa chu wangin mun no in lo ngai thaila thome India chu Olympica attends Olympics a khanin kan ria ka ti pal Paris Olympics ani kuma gold medal la lowin kan hong ani ka kalna pianga ka soya Union Sports Minister bula po ka soya za thla ka ti thu te kan kaldani kan thla lo chuanin angai reng kan ni don ti te po ka soya Sports Ministers Conclave a po ka soya ni chu thu tho chu mun da po ka soya chu tho chu Mizoram po in kan din mun hi ani ta kan kaldan angai reng kan training dan ngai reng kan fan position angai reng poisa kan nei sa te kan sem ko le in ti lom ton kan tum chuan kan thlen chu ti hi ni don aba kan ma son na om don la midang in an lo be na sa sia eng tin nge ma kan so nang ti kha kan ngai tu don ta ani National Games su kum sang ni somni pani ma chon rei de ha pa oma somni le patnia Gujarat an ne nia ta chuan Mizoram chu engzan nge kan ni kha somni le pariat na kan ni judo a gold medal kan la hlawa boxing a silver medal pakhat le bronze medal hi boxing le weightlifting a bag zong discipline dang zong hi chuan medal kan la lawani phot maya sang ni somni ne pathuma goa ne ni le a kan din mun chu somni le pasari na ni India rampuma India chu Olympic a gold la lo kan ni kha reng tur ni ti chuan ta chuan India rama somni le pathum nak a somni le pasari na kan nia taekwondo in min chan him le a gold medal pakhat weightlifting in gold medal pakhat silver medal la hi boxing le taekwondo tangin pathum kan ne ya discipline dang zong kha kan la ni ti kha chin chia le phot tur ani dot le chuan ni kuma a ka di kumina uttarakhana
kan nei le a kan din hun kan thria tiru som ni le parian na bok kan to pa boxing a silver medal pakhat ania bronze medal hi boxing le weightlifting ania ti chuan hei puma zuma kan Olympic Association secretary hi kan ho du pa zunia an mang ang to ni to pa taekwondo in gold medal patin ron la lawa khu tom kan hanin choi ka nga kan in choi kan fe du som ni le parian na kan ni India rama mizo chuan in fiam na kan lom sports kan ngai na kan ti kan thleng sang si lawani soilo tur ber kan sports minister ri amai ro chu kan in chibai liam lema kan in choi moi kan in ti tel lai hian India rama po kan thleng sang lo ti kan pomangai infrastructure po kan ti zelang kan thei chin china kan poisa nei angin amai ro chu apoi mo chu sportsman te development ani ta a in fiam na chu to pa chuan medal telia ta te thina nia ta chuan kan din hun hi chiang taka kan pomangai ani e pudu da ka huwa a hun line mizoram kha chen kha wrestling a champion a na tinge India wrestling tak tak kha lo ti lo wrestling da chu Olympic nu nung pathuma medal kan lak na ne te ka uyang reng khop maya sang lian kha akhel than ho wei lo ni chi alawa a palian kha ni me a pate a po mani zela wena po hen wrestling hi nakina ka soidon empowering Mizoram sports kan thanjing ami ne medal la tu na incentive cash awa ta poin kan om lawani wrestling chu India level ka soi ve je ending to mai the India level kan kai chon world level kan nia Olympic nu nung pathuma medal kan lak na nia chu wang chuanin eng hinge kan prioritize tu sports chen khat kha kan lam chia don lo chewa angai rengin kan da don chewa chen khati chu kan choi kang big don kan tingam don kan kalphung kan thak khet don tu na ngani chuan kan thleng sang don lawani chu wang chuan kan ni na tak kha ti han kan chiang ta India rama an hiam pol kan ni kan sports person de chun lar lu tu thla kan lak pui Instagram ma kan follow Facebook te thil rang ranga anuam kan tia ke mani level TV kan langa kan han in ti tel la hian ate na tak tak medal teli a chuan kan lang lo ni ti po hi tu mai kan soi chuak thadu lawa soi chua ngai tin zep thua cheng lo tu na medal la ho jong song en tai la ke ma po hi kan in mol pho ni maya a effort pe tu chu a in fiam mi kha an la ni ma zo le sport association te sarkari ni nge kan ti lai po hi in en deuh kan ngai in kan thria chu wang chon wen chu hat to kan ni ani na tak hi kan soi nga mangai in ka thria chu wang chon eng tin nge ma kan lak zelang ti khat kan soi ngai ta a kan ti dan ngai reng kan ti in ma kan son don si lowa chu wang chon a bul thu ta train iti tran le mai te ang kan tia tlai om lowa kan tran lo hen kan tlai ni maya kan tran chon kan tran hun huna kan tia nimin pia empowering Mizoram sports kan an kick off ta trainers training an nei me ka chu ta chuan e discipline than bi kha atira chuan priority category A pariat kan thanga ni tuna hian pariat kan thanga abba kha kan enge ni kan mol suat chu ni lo ma ro chu pariat kan thanga chuan tikhan a category rang kha kan nei don ta a category B a pakwa abba kha chuan category C kan ni vek maya ti chuan category A a hian thei top kan han chuanga chu chuan national games amin hnung thai thengem dotlea Commonwealth games a Asian games a chuan atopa chuan Olympics India in sang ni somthum le paruka Olympics thena tuma abita Commonwealth games pe chu kan thleng don ti kha chiang ta medal po kan soi ngam lo kan tel ve thengem engting nge kan tel ve ang ti chau kha ni kan da soi ni when I hian in fiam mi a po incentive cash award la thei kal khom na hian kan thleng sang lo ni ti in pom mai ang u sports chu kan lom infrastructure le thil danga po poisa tam ta kan senga mai ro chu human resource development tlama hian in kan ti tok lo wangin athiam lo anom chuan amo phurtu chu keima kan ni maya ka sports minister kan ya chu wang chuan tu na tang chuan kan tanga thei top kan chua don ani chu wang chuan enga hian nge Olympic kan nai enga hian nge Asian games an nai enga hian nge national games an nai ti kha kan identify nga manga ya hei hian Mizoram State Sports Council a kan fund promotional fund kan nei pa ngai kha chu a khoi don lo angai reng kan om don duat bi ka ro kan nei don chu tian ni lo chuanin kan kal dan ngai reng ani chuan engma tak tak thleng loin helai kan in lom supa khovel tereu te kan siama ke mania apona kan chuaka engma kan ni le thin si lowa kan thana ngai ta ni chung te chu wena hianin
a soi na hun le mun aniam ka hre lawa amai ro chu soi nga manga in ka hria ti chuan empowering Mizoram sports kan kalpui do na kumria ta tanga kum som panga nia chan chu kan vision kha 2036 Olympics ania wangin ta chuan infirmi tho ve kan du kan ti chawani medal po kan soi ngam lo ani a reality hi soi mai turania hei chen hi Mizoram om to Mizoram atang chuan pusilal remsa kan joint director le nulal rem siam bakin Olympics a hianin anla lut ve lo ani chu kan din hun ani chawa wangin a reality hi kan soi do na ti chuan empowering Mizoram sports noya hianin December ni som le panga a hianin sports hemi coach the training a level sang so ki kan nei le do na chu ta chuan khovel huwa pa mithiam Nissan Sports Science University Tokyo tangin Japanese pa Professor Masimitu Ito alo kaldona he pa hi achan chini ngai no mangreng khop maya tuna hianin kimi Japana hianin Center for Coaching Excellence a hianin Deputy Director ni Meka Anmani University a khanin tin chuba ga chuanin ni na rang rang alo ne ya Anmani engeni an zirlai bu an sports zirlai bu ang te po kha alo zia ka chu mai chu ni lowin ama hi professor sports coaching a ania ti chuan kan infiam mi te zirtir tu tur hian kan in zir masadon ani chu mi zo a chuanin danglam na thlentir kan tuma voile khata a thleng hal thut thut lo ani point tle mano pangatanga kan kalzel dan hi kan ngai tu angai ti kha ani hey popular sports oma la football te volleyball te basketball te bigin lo ti taina amai ro chu eng howi kan lam che don ni loin a popular sports kan kal hum lai hian medal lak thi na lai oma hi kan lam chiang ti kan hlawa example thadeu chu hockey ania hockey chu kan thria thru hockey a chuanin tuna po India mi pati ma kan tel phak chuan Olympian kan ni chuan bronze medalist kan ni fur tamai ani weightlifting anda chuanen entirnan in mizozinga athaber kha ala tok lawa India rama athiam ber ni khan Olympica achak ber ni khan Olympic kan lut theya hockey a chon athiam som ni vel kan ni khan kan lut thei do na chu ta medal ala ngai boka amai ro chu a hockey a chu han vo china po hi han thai china po kan om tamang lowa mizo no pang chu football thiam kan thria volleyball thiam kan thria basketball thiam po kan thria mizo no pang wrestling thiam kan thelo ti chin kha om lo ani mizo no pang thalka thiam kan thelo no pan lai ti chin kha om lo ani chuwang chuan hei tun lai games nei tha tui puiral games ate tui changral games ate introduce kan tuma kan ti chho meka kum thara po kan ti le do na chu tianga thanga kan ti back chuanin football te volleyball te basketball te khan puyan ngai lo ni loin an kal dan pa ngai khan a popular tok to a hockey te kha bana kai ngai ni ta ni dom kai le zul ngai amaro chu hockey chau ni lo khan adang nakina kan da soyenga chu tianga kan ti chuan tu na ni lo nakina hian mizo te hian in national games a po somni parit an ni sarina bor vela omreng lo hian ma kan son ve het theng empty kan ril ro ma tun haya sport authority of Telangana sarkar tenen tho ho na kan hanzia ka an mun marvel ta po ku man the ve kan i do na azul hadeu lek nang in sport science le thil dangan advance maya chung ta po chu amuna zu hu chon rual o anna khop maya kan ti ve le ani lo point kan ti ve tum mala ni le an ti me ka ain thau lu duka chuwang chuan engting nge kan kal zelang ti hit kan soi ho zelanga mason kan tum do na ni imponi se wena hian chung thu te chu kan riat sa ani ya ke ma ngei po hian ka soi fowa kan du tong do na nga wena ka cha du ber cheu chu sport association thuai tu hi chu kan in mu khom fowa kan in cha fowa ke ma ni sports khel thowa mason tumin thei to pi chuang u e kan ti thin dan pa ngai aya danglam hreta kan ti lo chuan kan result danglam thei don lo eng effort nge kan pek tharangai sport science chung chang emo talent han chung chang emo kan discipline kal phung pa ngai lo deuh hian kala thaim tin te po ngai to ngai tunai chu TV le YouTube thun zom vekin sports kan kalpuya popularize nan ti lar nan tha ama ero chu mason nan enge ngai zo eng coaching hinge kan ti tak tak ngai ti de po hi kan ngai tu de hle ka ngai
chung te chu wain hi ati tha choi moi na nia ei kan han soi ta nia in thla thunom viau nangin soi lo kha chuanin a soi na hun dang kha hei ai platform try omin ka khelawa discipline trend khat ama a incentive cash award dong thin lo te po kha an don thei dan duan ani ta a chumi hnuai chuan voina po hian kan dong do na a treni chu adong hnem zinga mi te po kan ni do na chuwan chuanin ei kan lom pui chewa heng thil zong zong kan soi hi politicize lo tur ania in fiam na hi chu sports chu ti hian akal rengang politics mo thil denga mo enroll kha arem lowa kuata po om lo tribal kuata po om velo na scheduled caste na kuata kan nei velo na ni india na ma thiam berten en direct kan in be na ni wangin a har ema kan thleng sang lemo kan ti to po hian ke ni aya lo pen lok local masa lo ti tak tak hi an om zel sia kan be tak tak ngai ni ti tu kena hian kan in remind le a kan in fui ani tom na tak tak kan sei du chu ngai tuana min sen pui turin kan som du chewa mingin sarkara ni na kan nei ani maya sport association try to the experience nei tak tak kan oma coach te po ania kan coach te po yan thok rimania anti lo palanga kan hawang tilam ni lowin hey kan secretary te kan director te nen hian kan vil rega WhatsApp group a hianin an training am pe tak tak nge pe tak tak lo ti hi a tak tak hianin tukin zinga voin tlaya report hin on pereng ani coach te hi a tak taka coaching peturin kan nge na anni po in tuai tharna an nei ve renga an thlen china hianin a sang em to hei ai sang po in a thleng theyang ti kan be se ya kan coach te in pek no te po kan faka in tuai tharama son zel tur po in kan ngen boka ti chuan a feedback hi emo rotna suggestion emo in nei chuanin keima ne na po zia kina thlen theya tin trend khat chu in ming zia ka rem chang lo wa omani po in ming zia lang lem lo po in in ron na te ka ron thlen ula mi hek na chu ka dong du fak lo wa soi sel ne ro chu kan dong thereng hei ho tu te hek chi hi no ma hek hian mi siam thalo mai ro chu kan ho tu te kal dana sport association ai mo sports department ai mo omani chuan ming zia lo po in thelu theireng ani kan hne na po kan director te kan secretary te hne na po ti zong chuan tang ho tai la mithiam te kan ron bokanga india ra ma hian target tuna chun ka soi du chi alowa enge mo tuna tanga kumnga tuna tanga kumsoma national games a chu mi level tal chu akan soi le logo national games ka soya medal kha kan la dream phalo in qualify lo de uvek kan qualify lo de uvek tuna hian kan la qualify manglo ni top 8 ani wang hian har takani chu wang chuan tinge ma kan sonam ti kha kan ngai tu ngai he ram hian he nam hian kan ti ve tak tak chon ma kan son the kan ge mai nang lowa ming kan soy nga he arem chang boka minan thret yamula atom na kha atop thelo thina erwat luang awma e akal la chon denika thleng sang ne maya ban el ania ban el kan huwa suat chuang lo wina po incentive ka sawad na tura kan ziak lu vek to hetiang ang chi mani kalna thleng sang thei olympic sports a hanin nei lang chon khi ta kanom do chu engtin nge kan tiang dikha ngai tu tlang tak tak tiang so kan senior pumoi te ka huwa tun na national level a shooting a medal lan la ro pui le maya maro cheng tin nge no pang kha kan train ang ti lam kha kan ngai tu to ni pumoi te choi moi kha kan du lo ni loin no pang kha engtin nge kan tiang ti kan du to ni kal zela chu voina hian chi na kana ming kalama pudua ta te ka soya judo a chuan gold medalist an cher chu ka mai ro chu ani chu wrestler ania boxer ania judo ka ni boka engtin nge kan contribute theng ti kha soi ho wila voina chang lo po hianin soi ho wila voina po thing puin pa te pon kan in share to nanga chulai chu kan lotlin na kan lom kan celebrate wal hian kan la sa theng sang tok lo ani ti pom ngamin kan kal zel dan tura hianin rot na isia mangu a choi moina ni ania national games nung ber kan gold medalist te kha khoi lo ding se taekwondo lam kha ba ku beng lo dan ding te le lo mom le mai amuna om te kha an chiang ani ke po khan kan medal teli kha ka en reng maya hetia kan top chu na wa za thang do ne o khatia
gold medal han la chia khachu alo mom dan khan dang ani mania Mizoram State Sports Council program a choi moi kan tuma taekwondo association ta ma ta khan ding ro ga ti a kal lo vek le khala war ke be chu lo kala hey potential kan nei na sports yo mania ingai to chi u ka du to kan khachu mania mera bai chanu ten en khan in Hyderabad khan hun kan manga ka pia khan a thua anu te ra usi Olympic silver medalist in the big CMO ka ti dewani zeb lo jong ka thi ka ni mizo kha kan chak ve tho om sia kan thei ve tho ti Jeremy khan la nga thian te a po langa masano pan line kan lo identify lawa ta len kha kan va spot lo wangin len no enjoy tir khana har sia chu ni empowering Mizoram sports manga no pang ti tir kan tu ma chu no pan line engtin nge kanin zon chuang ti kha kan du tok tak tak tong wen chu lim takin mangila in lim thailo na turin a negative in thu ka soi tam ma min ngai thiam ula in hlotlin na kalom pui chewa sarkar in kan lom pui chewa department in kan lom pui chewa voina na chu celebration day ania kan hlotlin na lom na ni ania wangin lim takin imang kalome